Ar nghawng bung. Thimhlim atangin khua chhiat avangin inriak panga vel leh an fapa pahnih keini aia kum hnih vela naupang nen chuan Lalṭin engah kan awm. Thlawhhma lam leh thil eng eng emaw sawiin kan inkawm a, meilum kan ai a, sahdal kam thu te leh thu hrang hrang kan sawi a, kawmthlang lawka thingvawkpui tlan ramparva ka awh tam thu te ka sawi ve luam a. Hetih lai vel hian kan khaw pekna tur electric ban lian an rawn phun mek a, kan khuaah current a la awm lo tihna a nih chu. Kan riahna mitthi hi kan pian hma atanga kan khua awm tawh Gurkhali a ni a, a nupui chu Mizo a ni. Mitthi hi thawhah, asthma, vanga thi a ni a, a dam lai pawhin a hrawk phui awt hian hi a ri deuh hrawk hrawk thin. A dam loh chhung a rei vangin a dam lai ngei pawhin dam lai tha neiin a dam loh rawp zual chang chuan thenawmte ar ina mi a lo zen fo tawh thin reng a. Amah ngei pawhin thenawmte ar a tih hlum te hi a hre thin a, a duh vang reng ni lovin a tirtu tirtu a neih vang niin a sawi thin. Dam lai thla nei hoah hian heti anga mi ran khawih ching hi sawi tur an awm fo. A reh hlum sa te chu thenawm te pawhin hrethiamin kan ar sangharin a khawih tiin damlo chawhmeh atan ar thi chu an rawn pe leh nge nge thin a ni awm e. Chhungkaw dinhmunin a zir lo vangin saman tur te chu an nei teuh lo a, chuvangin a sarawpin thenawm hnaivai te ar in a rawk kual chhuak vel thin ni awm tak a ni. Hemi zan hian thli a thaw deuh hek hek a, a reh leh diak thin. Kan titi kal tawp lai, khua vang kal lai tak chuan in hnuaia ar in ar ho chu an ṭe dual a, a ṭhen an doctor lak tuar tuar a, thla han khawng khut khut thawm pawh kan hre thei. Sanghar emaw, sate emaw in a luh chial nih kan ring a, khawchhiat zan hian sa an hnai duh deuh ṭhin a. Chutia hlauthla bara ṭe chel chul ta chu en loh chi a ni si lo. Sanghar emaw, rul emaw a nih kan rin avangin leh an hlauhthawn lutuk thlamuan nan tiin ar in chu kan pan a. Cover hmain kawngka tala kalh chu kan hawng chawp a, ar in bang lah chu dap phui taka pin thlap a ni a, a chhuat lah chu phelsep phui taka ram tlat a ni a. Kawngka hawn loh chuan engmah han luh theihna tur chi a ni lo. Bible a nih vangin ar han la mai thei chi sa han la tam a. Ar te chu kan han en kual vel a, chhuar kham vela fu te chu hlauh nei ni awm tak mai hian an lo tang hru mai. Him lo leh danglamna awm awm pawh a awm lo. Chhuata arpui lo hruai lai a lo te ho chu hruaitu nei lo ni awm takin an lo chiap sep sep a. Ar kawngkhar hma ka han en chian chuan an pui ber chu a lu a lo bung reng mai a, ar bawm chhuat te chu ar thih chuan a sen phung mai. Ka sawi lan hmasak loh pakhat chu kawngka kan hawn a, ar in a lut hmasa ber kha a ṭe deuh ṭhawt a, kan phu dual a. Enge kan tih chuan engmah ni lo, ka rap sual palh a nih kha a ti tak nain a rahna laiah chuan han rah sual tur awm reng a awm lo. A hnuah midang awm lova ka zawh leh chuan khatia kan lut ta kha ka banah kut hmul ther thur vawt thlur khan min lo vuan a, a thlah leh nghal a, ka insum hman lo a nih kha a ti a. Thil dang engmah thlen zui tak lo avang chuan nunphung pangaiin hun kan hmang chho leh ta a ni. Zanreiah te hian thawhah thei leh thei lova khuh bar bar hi kan hre fo mai a. Kawt lama mi kal khua ni lo tih hre vek mai la, harsatna dang min siam lo vangin ngaiah kan nei vel ta mai mai a ni. Thei leh thei lova thaw hrawk hrawk ri te hi kan hre thin. Ka la hriat reng chu he mitthi inah hian a thi tanga Sunday hmasa berah midang ang thovin KTP ten chawhnu inkhawm banah inkhawmpuina kan nei a. Tawngtai lai chuan kan member pakhat chu a ṭe hluai a, Ka duh lo, ka hlau a ti chul a, kan hruaitu ten a chhan an han zawh chuan midang tih phawk leh kha a duh lo ni ang, a sawi duh ta lo va. Kar khat vel chu khawsikin a dam lo nghe nghe. A sawi chhuak lo thei kha mak ka ti khawp mai. Tun thleng hian kei chuan khami tuma nula hlau rawn ṭe chhuah chhan kha ka hre ta lo va, Midang bulah chuan a sawi mai thei. Khawitu leh zentu emaw engemaw ti taka titu chu a awm a nih hmel hle a ni. Tun thleng hian a kha tawkin ka la hre chhuak thin. Ka hriat dang pakhat ka an sawi leng a, an pa ber a boral a, a nupui leh fate chu an chhungte veng dang atanga rawn riahpuitute nen tlangval ho riahna chhawng chungah an riak a, inriak ho chu a hnuai chiah kan riak a ni. Mut awlsam leh mutui ve thei tak ka nih avangin midangin thawm an hriat pawh ka lo hre ve ngai lo. Chutiang hre ho chuan exam tur te zinbo leh hna tul chhuan lamin an chhuahsan zeuh zeuh a, kan hriat ve loh hriat an lo neih vang chu lo ni lekin ka tih hun lai khan khawhar inriah kha zan sarih kar khat a ni thin a, thian tha leh chhungkhat laina te chu chu aia rei pawh an chelh thin bawk. Zan rei lam dar 12 hnuah hian inchung cement chu a ri leh dup dup thin a, tual sum su emaw tih mai tur hi a ni. Tlangval inriak tan han finfiah a rem chiah si lo va, a chhan pawh inchung lama riak ho kha mitthi nupui leh a fate, a vahte hmeichhia vek an ni tlat a. Chutiang zan rei tawh, zing lam tawha han finfiah chu thil nuam lo tak pawh a ni ang. Chung ri leh dup dup thin karah chuan insum chung chunga hmeichhe nui ri hriat tur a awm leh bawk thin. Zan nga velah chuan chuti anga an sawi ka hriat ve tak avangin hriat ve ngei ka tum a, bengchhi kar chungin ka nghar mut ve ta a. Zan dar kua velah mutna kan siam a, kan siam ti ila khawl riahpuitu nula chhe lo leh rimtui tak tak ten min phahsak vek a ni. Leng haw har deuh mutpu pawh an lo phahsak diam zel. Nula chhe lo tak tak phah sa han mut siai siai mai chu ngaih angamin a thlamuan thlak ve hrim hrim a ni. Chutia inriak te an ral khel deuh tih chu khawhar chhungte leh inchunga riahpuitute chuan hrehawm pawhin an lang lo. An huai hrim hrim nge ni anga sawi chhuah inkawng rual sut dawn loh bakah inriak te an ti ral ṭi ang tih an hlau pawh a ni maithei. Chutiang thawm hriain an sawi sep sep takah chuan hriat ve ngei ka tum a, thawm engmah ka hre ve dawn lo emaw ka tih laiin zing lam dar khat velah chuan a kha tawkin inchung lamah chuan ri deuh dup dup hi ka hre ve ta a, thawm dim tak chunga nui ri ni awm tak pawh ka hre ve. Chutia ri ta dup dup avang chuan a ni maithei. Varanda nui lian zet hlun chu a rum nghal ngal ngal a. A bauh deuh leh that that thin a ni. Ka beng chhe ri emaw, midang sawi vanga hriat ve tum hrim hrim vanga ngaihbel mai ka nih takin tiin inbeng kang meuhin kan ngaithla chiang a. Ka beng chhe ri leh ngaihbel mai chu a ni lo tawp mai le. A changin a ri rang deuh a, a kha tawkin a ri leh bauh thin bawk. Rei chu a ni lem lo, a reh ve leh mai. In chung lam lah chu light an on tlai var a ni ang, step luh chhohna zawn chu a eng bawk si a. Thil indeng ri karah chuan hmeichhia dim ang reng taka nui ri ni awm tak pawh ka hria. Zingah chuan in chunga riak te chu an lo chhuk a, sumte leh tengtere hel hi an rawn khai thla a, chuta tang chuan an zan mu thei lovin zanriah thei an deng thin tih kan hre thei ta a. Chung lama riakte tan chuan a lo hlauhawm lo em bawk a ni. Chhuanam siama inpu chhuak ten an hriat leh chuan ho hi an ti khawp a, an thinrim lek lek zawkin ka hria. Keini ho pawh chuan an thil ken chu hmu lo ila chuan kan sawi hrangin kan hlau zui ngeiin ka ring. Ramhuai huaisa leh sual ziaktu Limi Rinthlei. Hman deuh khan Ralvawngah ka ute naute nei tur kan va awmpui a, ka u nupui naute nei tur hi a pai lai u chiah hi a la bu chip deuh a, chu chu a pa in in lamah a lo awmpui. Tichuan keiin kan mo nu nau nei tur chu Lungleiah ka zuk hruai a ngaih dawn avangin a nau neih a hun hnai tawh si a, kan veng atangin Ralvawngah kan phei ta a ni. Mahse, naute neih hmain inchhungkhur mamawh lamin Ralvawng atang chuan Lungleiah kan zuk bazar a. Ni 27 thla riat 2021 inrinni a ni a. Mamawhte kan lam khawm zawh hnuin Ralvawng lam panin tlai dar li leh a chanve velah bike in kan nupa in kan inphur chhuak ta a. Kawng lakah hmun thum velah kan din avangin kan thim thuak a ni. Tichuan tluang takin kan tlan zel a. Dawn khua atanga kem ruk vel kan thlen chuan kawn ve deuh hmun zau deuh hlek a lo awm a. Thlam pawh kawng sirah a ding nghe nghe. Chulai kawnah chuan cross pawh an phun a, tuihawk a tlin avangin a diak hle a ni. Chumi hmun kan pel, inchhung dungai thui kan tlan leh chiah, kawng tha lai tak kan tlan chiah tihah chuan hnung lam atangin tha chak tak hian amah hmuh theih si loh hian thinrim hmel em em hian kan chuanna bike chu a rawn sawi vak vak a. Min sawi mai pawh ni lo, min thing a ni zawk mah. Kei phei chu min theh thla thuai a, min theh thla na phian mai. Ka khel pawh a vung ul. Tin, ka kiu pawh hmun thum velah ka khawng tauh thih nghe nghe a, a vung bur leh nghal. Tin, ka nak ding lam ka saw vangin thawk ka harsat phah a ni. Thil mak ve deuh mai chu, kawn kan thlen phei hma hian Thil rim chhe deuh mai, chirh diak rim uih ang lek lek, rim chhe tak hi a rawn nam leh huk thin a, lo emaw ngaihthat lohna chang pawh chutih lai chuan kan hre lem lo. Nimahsela, chu bak harsatna tawk ta lo chuan tluang takin in chu kan thleng ta a. In kan thlen chuan khua thim chiang viau tawh, dar sarih a la ri lo deuh hlekin ka hria. Ka u nupui chuan, Kawng lakah hmu emaw, thawm emaw hriat in nei em? tiin min lo zawt var a. Kan thil tawn te ka ngaihtuah a, mak ka ti hle mai. Kan thil tawn te mak ka tih zia ka sawi bawrh bawrh hnu chuan ka u nupui chuan heti hian a sawi zui ta a. Nangni chauh lo midang pawh a lo ti buai nual tawh alawm a ti a. Tin, pa pakhat, hei hi zirtirtu a ni a, a hming sawi lang lo mai la a tha ang e, an phalna ka la si lo. Ani pawh chu kan thil tawnna velah bawk amah hmuh theih si loh hian a lo ti buai a, kut hial a lo thlak a ni awm e. A bike pawh kawngthlang lamah a lo nem thlak sak daih. Min beng sawk sawk a, ka vai let ve chiam a, mahse ka vai fuh thei miah lo a ti a ni. Chu pa chu ke in khaw chhung thleng a rawn kal a, a hlau hle a, a mitmeng te pawh a dik lo tiin mita hmutu ten an sawi bawk. A ni lo midang a tihbuai phei chu inthleng rakin a tibuai a, a mutna bul tukverh darthlalang atang te in a bih a, a hlau ve hle ni ang. Thim hnu chuan vawi khat mah ka tlan haw tawh lovang a ti hial an ti. Kan thil tawn hi a hlauhawm lo em mai pawh in lo ti mai thei a, nimahsela ka rawn sawi duh chu ramhuai emaw thlai emaw pawh ni se mihring tina zawnga a che hi a sualin a huaisar ka ti em a, ka lo sawi ve a ni e. Helai Kross an phunna chhan pawh hi hmuh leh hriat an lo neih nual tawh vang a ni a. Pastor leh Kohhran upa hoin tawngtaina te neiin Kross hi an lo va phun niin an sawi. Mak deuh mai chu min sawi lai hian ka hlau miah lo a, mahse in kan thlen hnuah ka thauah min man tlat mai a, a mak khawp mai. Kan bike a sawi lai hian a sawitu a chak tawk tih a hriat khawp mai. A hma lam ke a kang leh lawp zel a, ka hriat dan chuan vawi riat vel lai min sawi a ni. Kei chu kawng thlang lamah min sawi thla kha a ni a, kan pa kha a sawi pah khan kawng thlang lamah a nawr zel a, kan pa mang ang lutuk chuan a sawi lem tak ngial dawn a a hriat avangin bike chu a kuai thlu ta tawp mai a ni. Mumang a taka thleng dik. Ziaktu, Thazoa, Zohmun Venglai. A hmasain ka thu rawn ziah hi kan khaw thenawm Palsang khua thleng a ni a. Kei chuan upa pakhat thusawi ka hriat leh chhawn a nih vangin a dik ngei angem ka hre lo va. Tun hma deuha thil thleng a ni tih erawh kan hriat a tha ang e. A tawngtute hi an hming ka hre tawh lo va, an hming ka rawn sa chawp mai dawn a ni. Min lo hrethiam mai aniang chu. A tawngtute chhungkaw hnenah, In lo ngaithla ve nih chuan Pathian hminga min ngaidam a, in duh lo zawngte a lo nih chuan Pathian hminga min ngaidam a, min hrethiam turin ka ngen nghal a che u. He khuaah hian Pu Hlutate chhung hi an awm a, an khaw bul hnaih Tuirial lui kam mel khat emaw mel hnih a hlai emaw velah sathang an kam a, Sathang ka tih hi Salian thang a ni. Pu Hlutate pafa chuan an thang kam chu chawlhkar khat an rial a, chumi hnu chuan Pu Hluta fate pahnih Thanga leh Lina chuan chawlhkar khat hnu chuan an va en dawn ta a. An sathang en an tum zanah chuan An pa Pu Hluta chuan mumang mak tak mai a nei a. Ani chu khawvar hmain a tho va, a fate chu a mang hrilh a tum a ni. A fate an rawn thawh ve chuan a mumang chu a hrilh ta mial mial a, an thangah chuan sanghal a awk a, sakeiin a lo ei a, chutiang chu a mumanga hmuh dan chu a ni a. Tichuan sathang en chu an thulh ta a, a tuk tuk leh ah chuan sathang en turin an pafa thum chuan an kal ta a, a hmun an thlen chuan an thangah chuan sazuk a lo awk ngei mai a. Mahse, an en har deuh avangin an sa awh chu a lo uih che hman tawh si a. Lak tlak a awm tak si loah chuan engmah a hawn tur nei lovin an haw leh ta a ni. Heta an thangkamna bulah hian sapui hnu a chiar dup mai bawk a. Hluta mumang ang chiah khan sapuiin an sa awh sa chu a lo ei bawk a. Heta ka ngaihtuah tak chu mumang hi thleng dik vek mah suh sela, mang thenkhat erawh hi chu a ho mai mai tih chi a nih loh hi tih min ngaihtuah tir ta a ni. Enge in ngaihdan comment lama min hrilh turin ka han ngen cheu a ni e.